thina rap thak ziak tu rotea tun rum chu ataka thil thleng ei mai rambuai lai kho phakata thil thleng ra pom tak mai hi in soidon te ang min thil te nu duang thlapin mihring hming le kho hming ang chi te chu karon ti dang nam vek dona he ka thil ron soi tur hi hlun buang khuwa thil thleng angin karon soi mai dona hlun buang khuwa hi Mizoram khuwa om ka hriat lo wangin karon hmang mai ange rambuai wang lai takha nia kho tam takin vai kut an tuara kho hal sak hial tele kho khom te po a thlenga ni kha tin buaina ti tam turin kho then khata kok tu hano oma he tianga vai sipai tana puitu te hi a hun lai kha chuan mi nok sak ber te zinga mi anni ome chum khat chu kan khuwa chuan nula tlon tlai thazet mai a hming zuali hi aron kal hlol maya ama in soidanin tun manama kan kholo cheng reng to puthanga tu nu ni na in soya puthanga hi kan khomi kan khuwa sailian thakania nupuero chu khodang mi nei thunga komsomnga apel hret vela khan annu te kholama ain suana ama hi chu hretu kan tam veu na in atunu anga in chal zoli ro chu tu kho kha in kan hredem na wani ma se tu man kan ring hnel chuang lawa puthanga tunu ni tura chuan kan ngai min mi mai thung tin kan khuwa hian puthanga parnu fa te hanoma zoli po chu chu ta chu na in ngatani soido angina ma kha a hleitling zen zon boka chong kama thiam ba ka a mai fanga chhesan lo nen in leng po anga thin hle maya ba ka khati lai kha chuan khotin khan mel thar kha kan lom sim sim bok nen zuali po kha atlang nel ma hle ani soido angin rambuai lai nia kan khuwa hian vai sipai hi chu an ron lut vele zau zau thina ma se kan van naya VCP khan vai tonga thiam em maya heng te bang hi niang chu poyan khoi ngai lem lo kan khuwa tang khan MNF sipai zom kha pali lai anom vea amai ro chu MNF sipai lamero kan khuwa khan anlo langai hau lo thongani chum kha chu vai sipai hau kha kan khuwa anron kala school tlanga khomi pui zong zong min khal khoma chuta eng kho soi se se lo chuan kan khot langwal pathum le papahni lai mai chu an man ta ni kan mu lai chuan an soi sanik maya an du khop an nga nuwa chuan chung kan khomi an man ho ta chu ram hnoi lama an hruai ta ni heng an mi hruai ta hi an thi nge an dam kan rezui mai lowa ma se an ron le ta khau lo wangin an thi ni chu kan ring viau thong ani chu tianga engthil sual ngian ti po kan hriat lem lo kan khopa panga te an bo ta mak mai chu makan ti tlang leya angai na po kan hrelo tlang le ani an thi ni chu ring deuh vek mai la an ruang kan hmu mai lo wang chuan chiang taka soi the ni bik tlat lowa pathen khat beng war deuh te chuan an hruai bo tang nu pui te le chung te ngai ti that nan puak phuran hruai niang an han tia an chung da chu an thla chu amuan viau na in uluk taka han ngai tua chuan puak phura du ni se thadewa soi mai omania engma an soi lo ba ka kan hmu lai khan an soi sa hrep khania puak phura ta nan la ni chu arin om lo viau mai ni hun te kal le zela vai hovin kan khomi an ruk bo atangin thakhat vel chu haliam le ta chum khat chu jinglam dar thum vela ruwa sur chu tuk thuan ba lai po chuan ala han hlei thei tlat lo mai chutia ruwa sur han hun nga ka mani taplum huala kan tom thap lai chuan veng chakpa puwal sena illama tang chuan namel nawa trapri hiaron chuaka ruwa sur lai chon rang takin chumi lampan chuan kan tlan khom hum mai puwal sena te in kan then chuan puwal sena ti lo anu pui fanau tele atu le fa te chu warem e mai hian alo trap bor maya a thleng ma sa piang chu mak ti hian an meng bial ko zel mai puwal sena na chun lam kal mel aum lawa ruang pom hek lo chutia engmaum si lawa warem ema puwal sena chung ko trap chu amak ve bokani
powal se na chu ronding chuakin nukul in sum ti hria tak hian ti hian ron soita ni tukin chu chianga thang enin zongo zola mihring khup chen vela ruang panga lai mai lo langa hmuwa an ruanga chhiat to dana soi atangin kan fa pa ziran le a thian te pali vai sipain an man tak puak phura an hruai ni nge tura kan ngai ve char te kha ani hmele hatia chu bak chu soi chhun zom thei hau lovin a trap ta ni tlangwal ho chu ruasur ka ra chuan a soina lampan chuan kan tlan thuaya a soina lai hmun kan thlen chuan khup thleng vel le ka hian mi panga ruang ti hriat tak troi deuh vek to hi lo omani an ruang chu a troi deuh vek to wang chuan engtianga ti tur nge ti po chu kan hre thiam lo hle maya khuwa han hon chi phei chu anin kan hre to lowa an ruang lo omna bula chuan thuk taka lei lain kan son ta top mai ni heng mi panga te an bo nuwa hian helai ram hi kan kal le fo to a ma se engma mu bel kan nei lem lo hemi tu ruasuna salutuk hian an chinna lei hi atlenga ruang hi alang ta ni akan ngai ni chutia vai ho poisoi e lo MNF sipai an ran pui han ti donila kan khuwa le vela MNF sipai an ran kal ngai ho sinawa engwanga chutia tingu chunge an nei kan hrelo tak zetani hunte kalve zela trum khat chu kan khuwa vai sipai ron lut bok te kha an ron lut lea hemi trum hian kan VCP huaisen zet mai chuan engwanga kan khomi panga te chu rong taka that mai nge an ni azota vai ho chuan MNF sipai an ni thuin an lo chang mai ni ome kan VCP chuan mak ati hle maya MNF sipai an ni lo ziala khotlang chuan kan chiang sia heta tang hian khotam takala rem em kok tuan ti mai chu kan kolta ni kan ringta ni khotlang paron kai deuh te chu an hanin mukhoma vai ho do ta tan pui tu chu tunge ni an hrelawa chu ba ka rin hnel tur tak ngial po an hrelo nen phim khur taka oma tul tho chu soin om zom em lo chuan anin mu khom chu an tril triak tangot mai ni hunte kalve zela kan khuwa po vai sipai chu an lut tameu lo adik tak chuan vai sipai hi rumdang zongain an lut tang ti hi kan hlau hle thina a chan po an mani do ta poitu hi tunge ni kan hre hau lowa an mani poitu hian kan khomi adu du chu aru ka kokin MNF sipai an ni ati mai don sia vai ho lain thu chiang engma hria tum lovin an thal mak mai don si kan mang chu ang tak zet to ni ma se soi to angin pathian kan lama atang venge vai sipai hi aron lut tami alawani magdeu main MNF sipai lam chu aron lut ve da thung tlat mai le MNF sipai ron lut chu panga ania an lung chu awi mel zan lawani kan VCP na chuan anin ngata tlani tlak ma deuh chuan kumtran tir lama kan khuwa ron om zuali chu hruain kan khoram mong lam chu an pan pui ta ni chin chang hre chak deuh te chuan VCP in lama chuan an kal khoma VCP la chuan a ze pui nge a hrelo tak tak ni engma hriat lo thuina lo changa angai na hrelo chuan kan lalmu khoi hoi ta vel mai ni zanran tira chuan MNF sipai lam chuan lo kira zuali ro chu alo kir ve hau lo thung MNF sipai lam chu engma zo chian man lo chuan VCP na chuan lut zokin khuwa chu an chua san le ta ni MNF sipai in kan khuwa an ron lo tang chuan kar khatna chi ania trum khat chu mal soma sapel chuan kan khoram pakhat che zum ram mong zum lai taka kham te pu ka chuan mei cheruang hi a mu chuak hlol maya arwang po lungpui chung hu hila omani bok nen ala che ran lawani chiang takin zuali ni ti chu ala hriat theya ada ding lama hian chempuya sana hnu ma alo omboka khomi puita chuan engwanga MNF sipai lam chuan chu tianga that ngot chunge an ni ti chu zona kan nei len ber chu ani ta ni chu tia khopu mina zona inang kan nei tak thu ma chuan kan VCP chuan ti hian zualian tha chan chu soita ni zuali kha puthanga tunu ni lawa puthanga tunu ani lo mai ba ka man dewa kan khomi panga te thina mo phur tu berani ani kha khotam takin an hlawem em
กอกตูอันตีห้วยข้านี้MNF สิไปลำคันอันรันช่วยเจละกันขวาเฮียนอันรันนั่งจิงตานี่อติตานี่มากันตีรุลินกันล้มเลยมายไงเฟตูโปกันกัดตนุกไม่นี่มีที่ลุเมนตูเตติดขบาร์ตูบายสังเตียเฮกัทิลสอยตัวรีผัวจบนิลวินอัตักตะกะสมสรีมาลมาทิลเชงขานียอาคมมิงเรอตาหลังเราไม่ลาชัดโจกรินมเฮติหุนไลเวลเฮียนเฮมิขวาเฮียนรำห้วยนาโถท้ายสวยตำเละชีนะกับปูกันูปาเตขวานี่มิเทียนมโตจวนอันทารุนเจตุรังไงอันนิเซลชีนะอาตำโจกฮีอันเจงไงชินบกเฮขวาเฮียนอารันวุลเกลเลอาร์เตวกเตอาตำเลบกะถึงลังขลียนเราตักอินซาโปลิงเมอุลวันนี่จุงขัดจุเลลุเมนง่ายมิเทียนมเลตาวาลุปะโบราลนิบกะจูขนุลาตลังวาลเตเลวาลุปะดังเตโปอันกิมเลมายาอัตัวโปไม่จวนอนุเยมมามิตุยปรลจุจงจวนตุยตักสีนันใจนี่จุดที่จันไลอาร์ขวนหุ่นเข่งลุงเชียงเริงตักมิตุยเนน่าใจอากาศชัดไลจวนอันรินสร้างเลนิตัวอันไงจูนิเท้ามาเซมิทินหน่วยจังลาวเลมังตีเสียตะกะอาร์ไอทอมรันชวกทุดไม่เลหวนมองลำปนินไอทาเจรนิติอันหันเสียจวนอาบาร์ไข่ลางเลเนียงจูอันมิตุยฟาร์ปอจูอาหุลงาเลมอตีไม่ตัวเฮอันนี้อันหอยตังสู้ลมไม่ควงปูเดลาจวนอันวบายนกบกะลาชิลตูลาเอาจูอลอยงาลวิกไม่บกอาศัยชุนจอมเทยตัวลาวะเคลมานุลาเนาปังเดียวแต่เพจวนอันบุลาอันเทียนเตอันเราบ่จุกไม่อาเชนจูเราลวดวางเราชุกของแรงตกละอันเบาลาวะจุดเตียงอันบ่อยหน่วยลายปอจวนอาร์มังอังไอทอมลาจูอะไรจวงลาวะหวนมองลำจูอปันเซลเสียนี่จุดเตียงทบาระอมเร่งจูวาลุปาเตจวนนิเทนันเชลาวะลุเมนตูเตทับหางตีเรนานอินเตียมรัวลาพิอาจูอันตุมตานีอาร์มังอังไอทะลุมลมไม่จูปัดลิงสมรัวเจ็ดจวนอันหัวตาอันอินซอร์บิงเซลาปัดลิงลำขัดอังเจนเวลาอินนัดเชวินอาร์มังอังเจริรวยแรงไม่จูสีเด็ดเน้นจวนอันหัวเบตานิจูตาจะส่งทิลเห็นดานจูเองตินเงนี่อันเชตาการไอเล่ปัดลิงสมรัวเจ็ดมานิเซอัตัวเตโปไม่จูอันตรงช่วงเลอริรินดานจูอรัวลเคร์มายารัวมันโลกอังโฮชนะอารัวลอังมายาริงตะกะอันอารัวลจีอาจุดที่ลายจวนอินชูนมาอันนัสักเราจะเวจีบกเนนลาวรุตักจงสีจวนทิลเฮงเมกจูเชียดเวตุมินอันรันดักฟาร์มายอันนี้เขาปอจูทิลมเสียนเชียดเวเลจวนอันหุยรัวงาลปบไม่บกเฮติข้อปะมิทีลุเมนตูเตติขบาร์ตูทิลเฮงจูเฮฮีนี่เฮขวาเฮียนเกลบุลตัมันอัตมกันติโตค่ะขัดเตียอินหน่วยจังอาร์มังอังตะกะอรุณไอทุดไม่เล่หวนมองละมาไอทารวยค่ะอเดมอมชันลว่าสวยช่วงเทโลมาเซอาร์ตันคานอันละอมตักเจตันนี่รันมังไอมีตันเพจวนไลนัดอมตักลิงเลโอเมติจวนอาร์บอมาตุยตะกมุหิลายจูอินหน่วยเรียกเวทรินเท้าเกลปัจจัลจวนอินหน่วยเรียกเวทรินเท้าเกลปัจจัลจวนอาร์เอกตุมินอาร์บอมชีบกว่าจวนอมวยจูอารลุดเบกะอมวยจูอตังจุยตัสยาอันนี้เกลปัจจัลอมวยตังมังอังจวนลักจูอตุมนัลมาอาร์บอมจูอารนุกชัวเบกะนิจูมิทีลุเมนตูเตเลอาร์ตันจวนอวหันรุนทากโดนตะเกมรายเจทชางจันขัดจูกับวาลเตนะอาฟันูเตเนนินโกมินทนทุกันสอยสับลมากันทนทุสอยตัวรินอดัยตากลวาจวนมีตีเตียจังกะลาวเชียดฟูชินกับวาลันอัตลังวาลายเฮียนมุยทานินะอันินบวนเชปโตชินติกะเชตชัวกะกับวาลจูอิตลังวาลายมุยทานินะอันินบวนคะกับวาลมินชิลโรคติยาอาฟาเตชวนอาปาสอยโรมินชิลโรอันโลติสับไม่
kan kom rual pui no pang dang po anom nu lawang chuan ka pawala chuan in hongam lawang min ti sak hloma kan hongamang kan ti clear ta ka chuan ti hian a soita ni sangkha zakua samsari pani bor vela khan tahan phaya kanau sikul kai tura ka thla kalo holi lam chuan motor ala omlo wangin ke hlirin ka kala ka kongkal chu khuwa thim doi ma wangle kol phe khon war ka ren deu wang chuan ka ma lo ka khuwa chon jan ria ka tum ta ni khuwa chu ka nai hre khuang ri ka hre thei chana ka ngai tua in khom zan ani boxi lawa khohar anomani don hi khohar ina riak lutila a that don hi tin khuang ri lo chhuana lampan chuan ka kal ding ngala ka va thlen chuan mi khwal ti min lo hre hloma an thenama min hruai thla chote min hnuya kain sil har nuwa chuan leng khom pon an bang towa khohar in kariana tur pan chuan min han hruai chawa khohar in riak tur ho chu an lo kima ka han lu chu in nei tu pa ho chuan mi lo chi pai nak naka chin chang te kanin zot ta hlomani ti chuan muzai chu kan rel ta hloma in nei tu pa chuan an puan min lo thua tabul hnaya chuan mutna kan siama kan mungoi thap mai pindan chunga chuan pa beramu ti chu ka hria midang chu mu ve anu mem te ro chu kalo ngai tu chiang lobani ka kongkal ka chaw deuh nge ka mu hil ta niang chu no sen trap tre tuar ri chuan min ti hara a trarin te reng nen karia puite ho chu mi thiang mai chuan an mu re thap maya no te la chu a trap war sau maya ti chuan khodai atangin si hal la chu anu chu areng mai bok po na chuan kepen ri hi ave ya chuk chawa chu tianga ve chu ang ber mai anaw la chu a trap tuara room chunga pa ber po chu naw trap thoma chuan a har lo nge thom reng chu aron chualowa naw trap na sulu tuk chu ka khonga ema wang chuan ka ba kai thodon em ni o ti ka ngai tua ma se room chung de ni wangin an lo lung ni lo ka hlau deuh si ani ti chuan kong khar chu aron chik ri ai ri maya aron hong dot mai lau chung chuan ka mit sirin ka va mela korvar a fual ha sambor chhor saidum zuan mai chu kepen lut ni silo hian zoi muangin in chung lampan chuan aron to lut du mai a kor fual sai deuh chu a hnu phei nu anu maya pindan lam chu apan dinga pindan kong khara thlen chuan kong khar chu main ain hong le ri ai re maya no te chu a trap tur eng box si ani ti chuan pa ber chuan laule khur oloi chhezet mai chuan zikpui nawina hlo em che hi ati rang roi maya awa tang chuan awwa katuma ma se athawa mana a khorna satluata wangina o chu chuak thei lo chuan aloi chezo ti chu a hriat ani kamut muna tang chuan kalo hlau lutuk chu kabulamu chu soi har kan tuma mithiang chiani alo mu khong zur maya apuan ka kewa ka kut karola kan sika a har ozong lo mai lau to mana kalai chuan naw pom chungin aron chuaka in puilam in riak ho kan ke zona chuan naw chu awoya ave chuk chho sek maya naw te deuh nuwa chuan tap chaka kamutna pia chuan aron thu tarun mai ni puanin kain lukhupa puan chhana ka ba hmudan chuan fialo ruai hian a eng phut maya a korvar fual chu thisen hlir hian a kai khirbal nuang mai bok arim te chu thisen rim hian aron thang nam huama puana in lukhup chung po khan tor har takani hlawwange ka zun le ekte a chuak rum hian ka hriani ka thawa min mana kalung hi a phu zoi maya ka khur dura kalo che chuak nge ni minon en phei run maya a mit te chu zote mit tiat lai chuan a eng bial pup mai ni chu a thawa naw chu rum lama pan phei puya naw te lo chuan ron chuaka kain ngam lo kain lukhup hleta ma se ka zona tak khan a thoma rea arim thang chu anasate mawangin kabula umti ka hre theya ma se engkim arim le thom kha are vek maya tuibur hmuam da se chu a thoma rea
ka ngai thla thom le thi sen rim thang ka hriat to lo wang chuan ka mai khona ka hong chi mai chu milo thu chila milo chuk bi ko reng chu ni in ka hlau lu tu ka hanaw wa ka tuma ka o chu a chuak thei ta hau lo mai chu ta le min han chiat khoma a leite anti sai oi zuar maya chuata in kwal no khopin an puan ka sin kha a hria ni ngei turani ka puan sin tlang chu akut thi sen thang rim chuan azut hrui hrui maya thok le khata puan chu a phi hong thut mai aron kun naya kamit churon khoi tumin miron bana ti ngai na hom to ngang lo lau chung chuan a kut chu man sak tumin kan ban veya ma se hanman turin ti sa nei lowa ka hlau chu azual sau zok ti theidang om hek lo le ka in beng ka nga rang fa ran chuan ka po phei thlor maya taksa om hek lo chu chuata ka bok thlopa ka thole wata tapa thing fa ka chuwa karin manglap chuai maya ka thing fa ken chu a sei thaboka ka vai fuwa renga chu ti chung chuan bo da ya ka chaw da dewa ka ding rengani ka pia chuan thin rim dewa min mel ron hin lo ding zur maya taksa chemi si lo hian ain her luai ya kong khara chuan tol chuak ta nu mai ne kamut reng chu chuak to lowa thuk mai kanuna ka thu renga tok fanga chuan kol chu alo eng tanta karia pui ho chu anlo tho to hloma thian teu ni jan kan thom kha in hria em katia in nei tu pa chuan kalongai thareng chu naw ka kalsan ngam si lawa karon tho ta lawani ati du leka riak ve dang ho kha chuan an kain soi chuak lo ma se an mit minga tang chuan an hlau hle ni ti kan moreng hloma kain silfaya kalzel tur kania wang chuan ho zai karel ta ni in nei tu pa khan min han chel deu ma se ria le kha chu katum to lo bur tin kapawala chuan ami khwal na athil ton chu min hril ke ni ho po chu kha in mu hil hlomem ni haru zana tlaidon ho to ro min ti hloma hon zai chu kan rel ta hlomani an tu la chuan min thala ka thla veng che kanin ti ni ani hlom maya kan in an la bera ka hla boka kal pain ka zai kal ra ta ni kanin thlen nan koi ni vel alo mang ti a chuan kanu chu ka au chul mai nu te hi chu an lo hlu ani mu thiang lo ani theyang em mu thiang lo kan ti thin hi enge niom zia nianga engber hinge mu thiang lo chu ni tang le zo te ki nei mu piang chu an thi thina ma se tu ma nan la mu box si lawa eng po ni se he tho hi han ngai thlave photla nangman thu thlu na chu isia mai donia tuna ka thoron soi tur hi atak nge thil thleng ni in Champhai district chunga khopa khata nu patua khata thil ton nge yani ye akho ming hi soilo mai la tin he mi te nu pa po hi puchara le pimoi te tin soita bukila acha mai ome tu le fa te hial nei do ma se tar chia anani haulawa frisel na thatak nein na po anna thok thei hle mai ni tinin fe turin anlai zui chuak ve rengani ka han soi masak du chu hemi kuma anlo nei na hi khuwa tang hian annai lem lo khop maya an bu mun zon chho mun rem la ya thlam che te a oma he an bu mun pia mual dung ran deuh sia hian thlai mun an nei tel bokani hemi mual pia le ta zo khi chu wa po wa lo ni in turam ma po ni lawa ram ruak satlia ve mai ni ti chuan he thil thlen nia a thil mu le hriate a thi ma deuh loka pimoi na soi hi in ngai thladon te ang tu tangang bokin kan panin fe torin kanin zui chuak leya kan lo kan zu thlen chuan a chu lang ang te tin kan buai dun mol mai cho te kan fak nu chon ho her deuh to a chuan kan thlai hmuna chuan lo te thlo fa in kan buai leya kan pai ro chu thlam ko ta chuan nang a hlai ve mek bokani kaum na tang po chuan chiang takin ka muani chutia lo ka thlo chu ka kong kham lu tuk le ka thlan sa ti re nan ding chuakin thok te kan han na le deuh wang ani kan pa omna lam hoi chuan kan ding nge a
ti chuan engma po ngai tu to lem lo chuan kan wau pia lam chu kawa hoi phei satlia mai ni chuta chi achun ani manglam po ka mu ngai lo karap lutuk thil ka ba mu tak ni kan thlai mun pia ram ruaka thingkung eng thing ber nge ka hre to lo a hna te po tlakol deuh to azar peng pakhata chuan kan pa nge chu ain oklum ain khai zuar mai le thlina a chem zonga in then bir ngwal mai chu kawa muta te renga ni chu mak te lutuk le angai na hrelovin reilo deuh chu ka thlir top ringot mai ni in ngai tu har thotin kan pa nang hlai na lam chu kan en chho wata mak tak main kan pa chu alo la thureng mai sia kawa hoilet le chuan alo len khai then nut mai bok si chuta chi chuan soifia le theilo khopa hlauna chuan ron man ta nga la ni thlam lam ban chuan khur lok chungin katlan chho ta nga la kan pa bul ka thlen chuan ma po mel thangam lovin ho nga lang ka ti thei tro ka ni min ran zui lo po ka hre chang to lova atlanin kan ron tlan ho ni ber mai makti mel dewa nui engthil nge ni tangai tia kan nunga miron kauri khat chu ka hre re ruai chawani tin pimoi chuan a soi in an thlen nuwa hian biak hlei thei lo le thingam khopin pimoi hi khum betin anata nga la an pa jok la chu thilom zia an han zong yel poin in lama mi te tluk chuan a bang bo ve tho sia pimoi ber la chu cholkar khadon lai biak thei mi lovin ana chhun zom ta bok nen amak ta ber jok chu puchala hi anuron har chuwa ma he thil thena tanga ni thumna chi chuan natlok pom ho lovin athita thut mai he ni anuron har chuwa le po chu amu ve man talova athil mule hriata soite phei hi chu a hre ve ta reng lawani arab om le zolna chu anu jok po hi aron har chuwa nu an pa thia tanga kar ni nu leka natnaim em po ni lovin ni kha thil thu leka athi ve ngal ta mai ani